Chibai ule, tun tumah chuan tawngkam tawi te te Hindi-a tangkai tur em em maw kan hman tangkai em em tur ho kha kan zir ho leh dawn a ni. A hmasa berah chuanin eng nge, eng nge tihna, English-a what kan tih ang kha, eng nge kan tih ang kha maw, kya kan ti dawn ta a ni, kya, kya he te pawh kan ti thei, eng nge ni a, kya he, chuan eng maw, kya, enga, kya chu, enga, kya, kya kha kan hmanna tur a tam em em a nih chu. Engtin maw ni a, kya, eng mawi sawi a, kya kaha, Eng mai sawi a, kya ka ha? Maw? Chu kya kha hmanna tam em em a ni. Chuan a a hnu a dawt leh ah chuanin engtikah tihna kab, kab maw? Kab engtikah maw? Engtikah nge a nih dawn tihna leh engtik khan maw tihna tan te pawh kab kan hmang vek ang. Engmah belh la ngai lo thu kha maw? Thil thleng tawh kha engtik khan maw tihna tan te, thil lo ni tur pawh engtikah maw nih dawn Tihna atan kab kan tih khan a fel vek a nih chu. Kab, engtikah maw nih dawn tihna hrim hrim chu kan sawi hrim hrim ang a. Kab haw raha he, kab haw ga, engtikah maw nih ang maw? Chuan engtik khan maw tihna atan kab hua tha, ye sab kab hua tha, heng hi engtik khan maw thlen a, ye sab kab hua tha maw? Chuan Engtin nge tihna how maw? Kap kha when a nia, tunah chuan how thil reng reng a nih dan a maw? Ahh engtin nge tihna tan kaise maw? Kaise engtin nge engtin maw maw? Kaise chuan chu thil thleng thil a nih dan phung how engtin nge nih theih kaise maw? Engtin nge nih theih tihna tak tak kha kaise ho sakta hai? Engtin nge nih theih zawk? Engtin nge i tih theih? Kaise kar sakte ho? Mipa hnenah, hmeichhe hnenah, Kaise kar sakti ho? Engtin nge i tih theih zawk? Maw? Kaise kar sakte ho? Kaise kar sakti ho? Chu mipa hmeichhia a zir khan engtin nge i tih theih zawk? Engtin nge i tih? Kaise kia? Maw? Engtin nge i tih? Kaise kia? Chu chu mipa pawh hmeichhia pawh a inang vek dawn tihna a nih chu. Chuan Tunge tihna who maw English a who kha ah Hindi ah chuanin a peng a tang a tam em em mai a ni. Thil tih zawh tawh a titu zawnna a who ah kha chuan maw kisne kan ti ang a titu zawnna aw subject zawnna a nih chu titu tur ni lovin a titu maw chuan a titu a ti a thil tih kha tih zawh tawh a ni a a titu zawnna who rau rau ah khan Mizo tawnga tunge rau rau ah khan a titu zawnna kisne Tunge tia hei hi kisne kia? Tunge sawi? Kisne bola? Tunge hrilh che? Emaw tunge hrilh? Kisne bataya? Maw? Tunge hmu? Tunge en? Kisne dekha? Kisne dekha? Chu en zawh tawh a ni, tih zawh tawh a ni a titu zawnna chuan mihringa kha maw? Entir nan Doctor a nia, a titu chu doctor a nia maw? Lo kal kha tunge ang zawng te kawn aia tha doctor maw? Tunge tihna tan maw? Hu ro ro ah khan tunge maw? Tunge tah khanin kawn kan hmang ang kawn kawn a awmzia chu entir nan tunge awm? Maw? Tunge awm? A hmasa zawk tunge kha chu tu tunge kan tih reuh reuh kha tu in nge a ni ta a ni, tu in nge. Tun chu tunge awm ang chi ah te maw? Tunge lo kal kha tih te. Saw saw tunge tih na te maw? Vaw kawn he? Saw saw tunge? Chu kawn kan hmang a nih chu maw? Lo kal kha. Tunge lo kal kha? Kha kha tunge a? Vaw kawn tha? Mipa a nih chuan hmeichhia chuan vaw kawn thi maw? Vaw kawn thi kan ti ang a. Chuan Ahh entir nan umm mi thil kan va tihsak zawk thil tih lo dawng sawng tu maw tunge i va pek te kan tia maw tunge i va pek chu mizo chuan tunge a ni fai vek a ni chu mahse hindi ah khan a inthliar hrang vek a tunge i va pek a Tunge lo ngaithla a chu object a nih chu. Object zawnna tunge rau rau a object zawnna ah chuan maw kisko in ti ang. Tunge i va pek a kisko dia maw kisko dia tunge i ko hei ka ko vak vak ta tunge i ko kisko bulai a maw kisko bulai a chu object zawnna ah chuan tunge rau rau a object zawnna ah chuan kisko emaw kise Hei hi a verb a zir a ni, kisko leh kise maw? Kise entir nan en ahh verb ah khanin a ngawr ka sawi dawn chuan kan peng phui dawn lutuk. Chu chu object zawnna ah chuan tunge rau rau ah khanin ahh kisko emaw kise emaw kha hman tur a ni ta a ni. Chuan tu hnenah maw? Maw? Tu hnenah maw? Tu lawkah maw i thin a rim a? tih te, Tunge i biak a? tihna te, maw? Object va zawnna a titu ni lo object va zawnna ah khan tunge tih a ngaih tho si kha chuan kawn hmang tawh lovin maw kisne tih pawh hmang tawh lovin kisko emaw kise emaw kha kan hmang dawn ta a ni maw khang kha a pawimawh em em a umm tawngkam tawi te si hmanna tam em em mai si a ni a chuvangin uluk takin thiam kan tum dawn nia tichuanin a dang leh ah chuanin hei tunlaiah te ruah sur nasa em em thin a ahh. Khua a chhia tih nan maw tunlai chu khua a chhe reng mai. Aajkal mausam kharab hai maw aajkal mausam kharab hai tunlai chu khua a chhia tih nan nia tunlai chu khua a chhe reng mai tih na tan aajkal mausam kharab rehta hai maw aajkal mausam kharab rehta hai tunlai chu khua a chhe reng mai tih na chuan aajkal kha chu aajkal taka kha ka sawi duh ka pho lan duh Chhan taka chu a ni zawk a, aajkal, tunlai tihna, vawiin tihna chu aaj aw, vawiin aaj, chuan chhun, chhun sawina din aw, chhuna din kaw kan ti ang, din kaw maw me ni lovin a a nih vang khan me hman vek tur a ni miah lo nia, din kaw kan ti ang, chuan chhun kha din a nia. Zing chu sube a nia, sube pawh ti thei a, suba pawh ti a thei a, savere pawh ti thei a maw, pratakal te pawh ti thei a, prabhat te pawh ti thei maw. Chuanin engtia good morning pawh shubh prabhat maw, shubh prabhat good morning tihna. Tichuanin kha kha zing sawina a ni a, sube kha kha a lar ber aw, sube. Chuan chu umm. Entinan tlai a nih chuanin hram a ni ta a ni. Tlai chu hram a nia. Tlaiah hram kaw maw sam me tih miah loh tur. Hram a nia sam pawh a ni lo va. Hram a nia hram kaw tia zan a nia rat aw rat rat pawh a nia Hindi dik tak ratri tih hi an hmang tho va mahse original Hindi a ni lo va ratri chu chu zan tihna tho a nia zanah tihna atan rat kaw aw rat me a ni lo rat kaw chuan zanah zanah leh rat kaw chuan ahh zanlai aadhi rat maw aadhi rat zanlaiah aadhi rat kaw zanlai a rawn ri a aadhi rat kaw awaaz aia maw ri rawn awm a aw rawn awm a tih ang deuh a nih chu chuan umm tichuanin ahh chhun kha din kan ti ta a ni din din hrim hrim hi day tihna a nia maw english pawn day time kan ti ta day time a tih chuan chhun a sawina kha a ni ta english pawn khatiang chiah khan din tih chu ni sawina maw day tihna tawp a nia hindi ah pawh amaherawh chu chhunah tih nan tak khan din kaw tih kha a hmang ve tlat a ni. English ang chiah khan. Tichuanin chawhnu, maw chawhnu kan tih noon, noon time English a kan tih kha noon tih kha Hindi chuan dopeher maw dopeher maw dopeher a nia umm tichuanin hei noon pawh kha noon a tia chawhnu kha chuan chawhma chu before noon a tia keini pawn chawhma a hma tiang khan maw Dopeher kha chawhnu sawina a nia, Hindi ah pawh English leh Mizo ang deuh chiah khan chawhma sawi nan chuan dopeher se pehle maw? Chawhma ah rawn tih zawh ka tum ang. Me dopeher se pehle khatam karne ki koshish karungi maw? Me dopeher se pehle khatam karne ki koshish karungi maw? Aah Chawhma a tih zawh hman ka tum ang maw? Chawhma a complete ka tum ang, finish ka tum ang tih nang deuh khan Me dopeher se pehle khatam karne ki koshish karungi tih te khan kan sawi thei ta a ni. Chu dopeher kha ni kan zir taka chu chawhnu tihna chawhma dopeher se pehle maw? Dopeher thlen hma zawng tihna chu before noon ang chiah khan chawhma sawina ang chiah khan maw English a chawhma sawina ang chiah khan. Tichuan kha kha a lo ni ta a, chuan tlai ni tlak dawn hi Sandhya an ti ve ta a ni, Sandhya hmeichhe hmingah pawh Hindi ah hian an hmang an pu nasa em em mai a, Sandhya ni tlak dawn hi maw ni tlak dawn ruai ang kha Sandhya. Chuan ni tlak hi ahh ni tla taka hi Ni hi Suraj a nia, Surya pawh an tia maw? Surya pawh an tia, ni tla tur tak kha Ast an ti ta a ni. Surya Ast ke samay, ni tlak hun lai velin, ni tlak dawn bawr velin, Surya Ast ke samay, kha kha chu a eng nge niang, a un mah mah a maw? Tawng tual lenga tunlaia an hman a chu Surya Ast tih kha chu tawng puitling hei, tawng upa ve deuh a nia. Chuan Suraj dhalne ke samay maw jab suraj dhal raha tha maw ni tlak lai khan tih nang te ni chu. Dhal tih kha tla tihna a ni. Tla rau rau ah mihring tla ni lo, bungraw tla ni lo, ni tla kha a ni aw. Suraj dhal gaya, ni a tla tawh. Ni tlak hmain lo thleng ang che. Suraj dhalne se pehle pahunchna. Maw? Suraj dhalne se pehle pahunchna, ni tlak hmain rawn thleng ang che tihna kha a ni ta a ni. Ni la tla lo, Abhi suraj nahi dhala maw? Abhi suraj nahi dhala tih ang te pawh khanin kan peng thui lutuk dawn chu. Ni suraj emaw surya, suraj tih kha a tunlai tawng zawk aw, a modern maw? Chuan tla kha Bungraw tla ni lovin bungraw tla te, mihring tla te, thil tla pangngai dang kha chu gir a ni, gir. Chuan ni tla kha chu dhal a ni. A tawng upa chuan ast, Surya ast an tia. Chuan tunlai tawngah chuan Suraj dhal maw? Ni a tla dawn. Suraj dhalne wala hai. Suraj dhalne wala hai. Ni tla ta. Suraj dhal gaya. Tiang te pawh khan kan sawi dawn ta a ni. Chuan Tunah abhi maw abhi tun mai khan abhi abhi tun mai khan just now ang kha abhi abhi aw chu a difference kha a tlem si a mahse a in an lohna kha a nasa a eng nge niang a lan danah khan maw a sawi danah khan difference a tlem si a a meaning ah khan a difference kha a tam leh si a ni chu uluk takin ngaithla ang tunah tih nan abhi maw abhi chuan ab pawh tih thei tunah tih nan khan maw ab. Tunah tihna ve ve a ni. Chuan tun mai khan just now maw tun mai khan abhi abhi maw abhi abhi chuan nakin deuhah eh nakinah tihna hrim hrim kan sawi hmasa ang e baad me nakinah baad me maw baad me kan tia ang a chuan nakin deuhah thori der baad thori der baad nakin deuhah Hei hi hmanna chi ni awm. Thori der bat chu nakin deuhah tihna leh a hnu deuhah, entirnan thil chanchin khan sawi ta, tichuan a hnu deuhah chuan chu pa chu a rawn kal ta a, thil thleng tawhah te pawh khan maw ka kan hmang thei ve ve chu. Thori der bat nakin deuhah tihna leh a hnu deuhah tihna a nih chu maw. Chuan Kuch der baad maw eng emaw ti hnuah chuan tihna Kuch der baad eng emaw ti hnuah chuan hun eng emaw tih hnuah chuan kuch der baad maw chuan umm ni sawina din kan sawi tawh a chawlhkar hapta aw hapta emaw sapta te pawh an ti hapta sapta hei bible a hapta chu tih khatih ah chuan an tih pawh hi hei pawh hi Hindi a mi kha a nia mahse Hindi hian a tawng hrim hrim a hi en hetah ih Persian atang te Turkey atang te maw khatiang tawng atang tang te khanin a seng lut nasa em em mai a a to bul tak chu khawi nge kan hre lo mahse hapta sapta Hindi in chawlhkar sawina a ni a thla kha singular a nih chuan hei month maw mahina plural a nih chuan mahine maw mahine an ta a ni mahine chuan kum hi sal Kumin is saal maw kumin is saal nakum agle saal maw agle saal nikum pichle saal chu kar hmasa pichle hafte aw pichle hafte kar hmasa chuan a hmani khan nimin ni lo aw a hmani pichle din nimin tihna atan pawh hman thei tho chuan nimin sawina hrim hrim kal Maw kal, kal hi chi hnih a awm, nimin leh naktuk sawina. Chuan a tense a zir khan future tense a kal a awm chuan naktuk sawina a ni maw? Chuan past tense a kal a awm chuan nimin sawina kha a ni maw? Khatiang zel khan naktuk kal a nia, naktuk tuk leh parsawng maw parsawng khatiang khan a sawi thei a. Chuan kum sawina kha kan sawi leh lawk ang a, Kum sawi kha sal a nia, verse pawh a ni thei aw, verse. Chuanin kum ro rovah khanin hei ahh a age lampangah khan maw kum ro ro khan age ag age ah khanin ayu maw ayu pawh kan hmang thei a, umr pawh kan hmang thei. Umar tih te pawn an lam thin a, umr, umar kum sawina vek a ni kha. Kuch, Kuch tih hi Hindi ah hian an tangkai em em mai khawp a. Kuch tih hi umm some tihna a ni maw? English a some, S-O-M hi some a nia. Something tihna atan pawh kan hmang thei. Something emaw some tihna atan ringawt maw? Eng emaw thil, thil eng emaw tihna atan te maw? Tlem te tihna atan te. Kuch to he maw? Eng emaw ni maw? Eng emaw ni tihna atan te kan hmang thei ta a ni. Thil reng reng kha eng chen nge in tih tawh eng emaw ti chen chu emaw eng emaw ni chen chu tihna atan kuch had tak maw kuch had tak ah i thusawi chu. A dik theihna lai a awm tlat. Aapki baat kuch had tak sahi hai maw? I thusawi tu i thusawi chu eng emaw ti chen chu maw a dikna lai a awm tlat mai tihna atan aapki baat mipa pawh ni se hmeichhia pawh ni se aw kan biak kha baat kha thu a kha a nu ni vangin aapki baat kan ti zel ang. Aapki baat kuch had tak sahi hai. Hei a thusawi a kha a dik pumhlum lo, amaherawh chu dikna lai a neih avang khan tikhan kan ti dawn. Aapki baat kuch had tak sahi hai maw? I thusawi chu dikna lai chen a awm tlat mai tihna atan ti maw? In hna chu maw? Kaam ka han tak hua, in hna chu eng eng thleng nge in thlen tawh a? Kuch had tak ho gaya maw? Engemaw ti chen chu kan zo tawh tihna atan kuch had tak ho gaya maw? Engemaw ti Engemaw chen chu ka thiam tawh. Kuch had tak mujhe aata hai maw? Kuch had tak main seekh gayi. Seekh tih kha zir ania, thiam tawh tihna atan khan zir tawh tih ang khan an sawi a ni chu Hindi chuan maw? Engemaw ti chen chu ka thiam tawh. Kuch had tak main seekh gayi mipa nih chuan kuch had tak main seekh gaya te pawh kan ti thei ni chu. Tlem a zawng tihna tan thawra bawhawt maw tlem a zawng thawra bawhawt an ti ta a ni. Thawra tih kha tlem tihna ania bawhawt tih kha tam tihna ania lutuk tihna te pawh a nia. A in a kal kawp chiah khan thawra bawhawt tih khan tlem a zawng tihna khan ta a ni. Chuan kuch tih chu thil eng emaw tihna a ni kuch. Entirnan mi a lo ngui ta a, kya hua? kan ti ta, engati nge ni ta maw? Kya hua? What happened? Kya hua? Kuch nahi an han ti a ni, kuch nahi a engmah maw? Nothing an ti a, kuch nahi a engmah ni lo ve, kuch to hai a engemaw tak chu ni maw? Awm chu awm a ni, i ngui danah khan kan ti ang khi a, kuch to hai maw? Kuch something tihna ang kha maw some emaw something engemaw tihna ang kha thil engemaw awm leh hei feeling ang lampanga thil ruh thinlunga engemaw awm a kha kuch kuch to he kan ti thei ta chuan engemaw ni khawih theih thil material angah pawh maw umm kan han khawih vel ta a engemaw ni chu awm kuch to he yahan pe hetah hian engemaw ni chu awm kuch to he Maw? Kha thil material angah pawh feeling maw abstract thing angah pawh khanin kuch to he engemaw ni chu awm a ni tihna khan kuch, some, something maw? Kha kuch kuch haw ta he tih te kha Mizo in kan buaipui em em a ni kha. Kuch, kuch kuch tih kha chu eng engemaw ni emaw eng tin tin emaw ni tihna te an ta a ni. Kuch kuch haw ta he, mujhe kuch kuch haw ta he, eng tin tin emaw ni ka awm maw tihna atan kan hmang thei ta a. Chuan miin I hrethiam em? Aapko samajh mein aaya? I hrethiam em? Aapko samajh mein aaya? Tah khan i hrethiam vek lo ta a, ah a then then in tihna atah khan kuch kuch i ti leh thei ta a nih chu. Thil word hi single meaning hi maw hei word hi amah a a mal a a awm hian a awmzia hi sawi thawng chi ni lo. A kalpui a zir hian awmzia kha a dang thei em em a ni. English ah pawh a ni tho, Hindi ah pawh a ni tho maw? Mizo ah hlei hlei pawh hian a ni. Chuan a kalpui a zir lo chuanin a awmzia te ih inhrilh tawp hi thil dik lo a ni. Engtin nan ah chu chuan min hrilh a an lo tih laklawh si kha chuan maw eng nge a thu kalpui tih zel tur a ni. Min thumal an zawh cheu pawn maw eng nge a thu kalpui engah nge a inhman eng sentence ah nge a awm tih kha hriat chian phawt a ngai tuna kha kuch pawh kha awmzia a ngah lutuk a ni maw. Kuch kuch tih kha eng tin tin emaw ni tihna atana kuch kuch a awm thei a, chuan a then then tihna te pawh aapko samajh mein aaya i hrethiam em? A then then kuch kuch maw kuch kuch intih ringawt khan hriatthiam te pawh khan a then then i tihna a ni maw? Mujhe kuch kuch ho raha hai eng tin tin emaw ni ka awm ania tihna tan feelings ang emaw physical taka kan taksa nawm lohna a rawn awm te pawh kha a sawi nana hman theih vek a nih chu aw. Chuan umm chu tlem tih chu thawra a nia, thawra tam tih chu maw tam tih chu ah bawhawt pawh kha a hman theih a, tam tihna tak tak chu jiada a ni, jiada. Bawhawt jiada hi a tam lutuk maw, bawhawt kam he chu bawhawt kha tam tihna a nih ngawt loh zia chu bawhawt kam he kam tih kha tlem a nia, bawhawt kam he a tlem lutuk tihna a ni leh ta a ni maw. Tichuanin umm chumi hnuah ah tuna tan rih chuan tihna tuna tan rih chuan for the time being maw tuna tan rih chuan filhal filhal a nih loh pawn abhi ke liye tuna tan chuan maw tuna tan rih chuan abhi ke liye emaw filhal kan hmang thei ta a ni. A nina chungin although ang kha maw? A nina chungin halanki maw? Halanki halanki entir nan jaise ki maw? Jaise pawh kan hmang thei. Entir nan jaise kan ti thei a. Chuan entir nan tih umm as if ang hrim chuan jaise ki kan hmang leh thei tho a nih chu chu. Jaise for example maw for example entir nan tihna atan te chuan umm entirna atan maw kan hmang thei a chuan as if ang hrim chuan ui ha zirtirtu ang hrim chuan a rawn awm a as if khamia kha jaise ki maw vo aise baat karta hai jaise ki vo khud शिक्षक है मो वो ऐसे बात करती है जिसकी वो खुद गुरु है hei jaise ki kha entir nan tihna tan leh ang hrim chuan tihna atan khan kan hmang thei nih chu. Tichuan tun tum atan chuan kan duh tawk phawt ang a khati ang kha maw tawngkam Chhumbung, chhumbung ni lo, tawi te te tangkai em em tur hi a tam em em mai a, kan Hindi tinaltu tur te maw tawngkam thui tak hman ngai lova min chhan chhuak theitu tur ang te kha a ni ta a ni. Video leh pekah emaw a remchang dangah chhunzawm leh kan tum ang a, tun tum atan chuan kan duh tawk leh phawt ang.